na chuanin thil chi hrang hrang karon ti langanga hei tuna chaltlang kan leng chhowa I kan pa nen kan leng chhowa chuan kanu ina pangpar a buaipui vel angte lo ti lan katuma chuanin I kanau wana a ar da vel angte khango ka kan fangkwa do ni chu ber mai na voin ni kan hun man dan karon tilang do na ni chu min ka video te min lo thlirsak thina ka lo me ma min lo thlirsak le zel turin ka som chewa chuanin hmunom in lo ti ve nge ke be se ya in lo ti vak lo ni pon min lo ensak sha sha do nia le tuna hianin kanawin rainbow roaster sawm paruk avul ve a chuanin a chaw tur a hmet sawm mek a tuna hianin ar chaw tur a siam zo a hianin kan chuk thlanga I huan lama ar dahna lama kan kal thla dawn ani kan kal thla dawn max ani hei ramio ani hi kan uite na amati hian zing lam hi chu ni hi chu sa tha ve ang reng thina ai kanin hnai te hianin mai ante pudina te ani kha mai ante chok te phui nam te an nei tre mani hi tuna rainbow roaster hello cho pe don chi a te ne pura lo chung ta hianin ar chaw kan da ma sak nga ya lai hen rainbow roaster chu oma sawm paruk an oma an vain som hi pahnih an niam a se thi an om to wangin sawm paruk chi an om to a alian jok rainbow roaster cho mình cho cái súp này nó chụp ngon con chuột lẩu bò là mặc bò lần oma mình chung ở sau này là oma mình sẽ sắp khóc mày khoa nghe nhìn nào khoa làm kinh thật là tôi hít thở hơn cái đặc biệt luôn nhỉ tôi bé mẹ cả hè hắn đang hiền về mi hiền rất này ngay đặc biệt ngay tổ đâu kita chắc lắm à hả chứ chắc lắm à cái về tổ chắc lắm hi cho cái nắp bể là wa chắc lắm à hiền dấu ar tí là ô sủi phơi pakhat pa apa te le anu nấu te này thar hảo mà apa te hi pa ma ani a thế lại khui lại nghe ô hey không biết chỗ rõ đấy hey pa ma chuan apa te sủi phơi chu Chuan số lại số anu oma nấu te tuy lại to ni khu tuy cái hiện arnu oma vang ani nấu te paru ka panga cái gì nè tiyan lave sep zela pakhat tuy san lệ to ni so hi nha thế là hi chua đun chua này sual thina chui vàng chuan a chokin kan chua tir thina ni veranda lama kan chuak don ani hei kanu ania chuan nu hetlai pangpar atang hianin ilang hal top mai tiang hmiang hei nge kha di mi kha di chi khatania khu par khoi kan lo chuak lo
Hei di ania apar tihan veranda anda Chuanin tanakha ma Chuan a bul ami kha ui saron ui apar vul moi lutuk saron chi hrang hrang ania rawng chi hrang hrang a awm a hei a pink ania apar a bul ami pawh hi a pink ania mahse hei chu a dal deuh ania chuan hei an nalh tawp a hnah hi hei mawi lutuk a hnah hlai bawk si khakhangi ui a van nalh em em ka hmu ngai lo reng reng ui a mawi lutuk hei a in ang a para chu chi khat ania mahse akati a pangpara kha chu chi khat ania mahse a par color a in ang lo ani khati ro hei pawh hi para van lo nalh em an nalh tawp hei a hlawm deuh hlek hian kan la te ang i van lo ti na sa ve London ui ha a van ko mun lo ve a bial a thak em thak ve sep nikina ka kala ang e ve chak sin hei London marchapui ania chatlar khop mai taka Christmas tree kan tiang kha ni kha ni oi ka zak far chi khat ani kha ani ve tho lom nu Christmas tree kan tiang kha chuan hetlai mi ho hi saron vek hei him ani mo hei chu plan hei po hei saron hi apa hei saron parvar ania hei sen ve thung hei pink chuan I kakata heng hi mo heng hi englo ek bukan ti vel ti ui anal top kakata hei a purple a color purple chi ania a moi hle me apar zo to lo ma tu na chuan mo hemi hian ina ti chei ka ti hei mi hian rule lei mo hei anal riau hei oxygen asiam chuak ta mo chuan hei po hi plan asam chi amoi to ari lutuk chuan ina chat me ang ti te pa lo ya hei kan kat ve re chin hei Christmas par an tia ma se hei tu na po apar ver chau Christmas par an tiang chi engem ming kha se cha ro I ron hon kha mo I khoi ai zai mo ya I ron mui fang ani me the mui fang ta ron hon khan I sha I kan phun nung thei lo an ti khang ya ma se hei an nung pe avan au chave ivan phun en kol tha ani mo helam veranda chu so plan in a khat ve kan ni chu hei April bar April kung hei chu I englo plan an ni no hei mo hei na kina ro focus de khoi hei anung har khop me ya ma se hei ka tinung hlawa pathuman oma pakhat cha hi nu hindi na to hei pu Zualbawihi min pui chua khan ya na lutuk lomai a hringmal nom sia bora ka ti dai to ta hemi te pani chu la la te heng ho te hi nia hei pu Zualbawihi den lo thoi te la sin ai na te la mo hei hi chon puya kan pi pakhatina kanu ape kania anal khop mai hei hi far abuk cha hi nal hei hi anal tuka amai ro chu pangang hian an du reu lu tuka a hnuaiah hianin pangang a lo om thina heng ho hi nal top
nal khop mai he lam veranda hi view hi nal shima nang ma po email cha ngoro lok a eng de le ka khan kha ta khan han ding le te he hi kanu du tak mai ni ti hian khi ta khian chalta durtlang ania durtlang road chuan tuna kan hmu hawang chi hi bawngkawn adur greenwood hospital te nia chuan bawngkawn biakin te an ti khanin imoi khop mai he ta hian kan pa le ka pa in board an pena enge in point din mun te tunge che thadeu lek zo ni riat len ni nga ni in man thiam dun ve bo thi I kan te deu lek la ya ka pa ina siam ania ala tlawh khop mai anal thabok sia nal ma ma ni nuam ko pang na kina winner challenge ke ma o tu na kan la kwal ho kha ania eng ang reng lu tu ka nang ma na ka thim le de box ya ti hian pangpar buai hian a buaya tlem te kan zot lok nge I ti chi ang I zing le ta han tu in pe char char me mi zing a chang kan pe la wat lai lam panga kan pe a chan chu di khata vai khata a chan chu tui I voi khadin pe khanin a hu in a hne lu tuk thawani mo ani chu a chahle mai tu na ye chuan pangpar kala nei bul lu tuk khela wa chan chu saron ve so pakata ba ka helan in chunga hian han da cheu kha chuan a hnok don nya ni kha zaw kha kan du hetia hoi kho thon na atan yanin a tha lawm ti ron oi tang lu tuk ti hi ni deuh mai khati zawng kha ni phot mai a pangpar wan kan fan na chu bod an pen zo so lo da ker ker mai chuanin in chunga kan han lut le anga chuanin la chang khat le thunon kan lo khilai zuai mai thei cheu ni kan wa phur viau chuan thil ka han ei le te phota te hi thei tui juice ania chuan noodles le cabbage ti vel ni kan ei le treu phota nga chu mi zua chuan karon zayang tuna hianin thil kan ei zawa kan puar peng pong to boka kan nu nen khovel tui fin ria zawa hian ti kha kan lo sadon ani ka han ti ve no no nge
lawm khati zawng kha kalau ti thei chu ni a ka channel te min lo subscribe sak tu de zawng chunga kalau ma min lo like saka min lo comment sak zel turin ka som seo ni bye bye pe kule